Far thing le thei mu man lai hian ngo cha tak far thing in abo kha tlat tlang hi a oma far thing te chu sang pui pui an ni a far zinga sang ber chu a indu in asan na le amoi na chu a chuang hle a chu far thing bula chuan thei mu hlingin abom kha tlat hi a troi ve la ya nipuya chuan chu thei mu chu pangpar moi takhian abom khat tlat thin ni khat chu far thing sang ber chuan thei mu ne na kabula a nang la in eng mai mu thei bok silova in kopila kan har sat na hi kan sukyang thei mai long mo ti in ke bai kut do chuan a thian pa chu a berona middel chu angoi wangwanga naki na chuan kan har sat na sut kyan dan hi a om khopang kan ti thei lo te enge moti chung chu han thei ngil lokila kan ti thei lam i ngai tua te ang atia a thian pa chuan enge I thu soi om zia hi atia ke ka kal theya nangin I mu theya kong min shilla olsam takin ka che son theyanga ke in ka puwa che anga I har sat na chu sut kyan alo ni vele anga chutia ti chu tha ITM ti in middel chuan azota ke bai chuan a tha thlo tang atia chumini atang chuan an pahni in an ti dun ta a middel chuan ke bai chu a ko ki chuana anin kong a shil zela ti chuan poisa po an lo mutam ta a naki na chuan kuddo chu bansan an du a tlaya lekha an zir ta a kumrei vaklova chuan an zir zova na thatak an mu ve ve ta ani theya a in ngaithlak chuan mi in har sat na engpo asukyang thei ani chongzong le lo nei tu voi khat chu chongzong hian lo chunga thingbuk cha deu maya hian bu a chepa thingbuk chuan abu che chu a hlia awangin a him hle a chu ba ka lawa chuan cho pol sam takin a mu theya nipuya lo tho a chongzong chu atui pali chu a opin akeva an thlo thei ma chuan opuitlin atuma ma se an la thlo thei ma chuan lo nei tu chu alawa chuan a ron fe a chuti lai chuan chongzong pui chu awak chhuaka bu min chu a ron mu a tuna chuan bu seng a hun to ani hi ka chen omte ka som kho manga ka seng ti anga ti a lo nei tu pa thu soi an shat chuan savano te te chuan an hlau hle maya an nu lo ho ve le chuan mun him lama suan turin an nge na ma se anu chuan lungai lo turin ati a ni enge moza hun kan la nei alom a chen omte chuan in ngai tu an hun po an mamo ve ang chu ati sana atuka lo nei tu paron fe le chuan a chen omten pui an tum thu a soya savano te te chuan an pui hne na chu thu chu an thlen le vata ma se chongzong pui chuan lo lungai su ni enge moza thelai hmuna hian kan la om thei ri ang atile a atuk le a chuan lo nei tu pa chu aron fe le a abu chu aron ena tuna chuan nga le chi ani talo an ngui zo don lo fa ka ruayanga ka hovin kan seng mai te ang atia chongzong chuan tiru fa te u tuna chuan kan in thiar fi hli mangai ta lo nei tu pa nge in seng atum to tlat mai midang kut ngak lova ma ni nge ya ti hian na chu tho tak tak ani chin si a atia mi khwal chapo man lai hian khopakhata hian mi chapo deuh mai hi a oma engtiklai po hian a in soi thei ani ber mai ni khat chu an khwa chhuah sana khopakhata hian avaluta chu khwa a chuan ruk ruwa an pu'a an mana ruk arulona in kum khat lai lung ina an tan tira lung in achanga an chhuah nu chuan an kholama a ho le ta a akal na apianga chuan khopuya anun dan chanchin chu inti thei takin a soi zar zela tha engi mozat lai chu tiang chuan a rak vela a chapo ema wang chuan mi in an ninga a thian te po in an kom pe telova an zinga pakhat chuan chu khwa chu ti takin nuam itiamo chu tiang ani si chuan enga tinge ilo hole ati takhau maya chu pa chuan zakhau lo hian o chu khopui chanchin chu in shat ve atan ka ita ron shil tul chewin ka ron kir le mole in ti thei takin alati zuya a soi zom zela
chu khwa ami te chu an zuang sang thei khop maya an zuan san thei zia chu mu ula makin tingotang voi kha chu in zuan siakna a oma tunge pakhat na nia in rin keima hi mole chuta ka zuang lai chu min mu ve ula ka ti asin o ati vong vonga chuta i zuang chu mulo ma ila apoi vak hleinem tuna kan zinga i oma izuan san thei zia chu heta hian han lan tir de che a thiam chuan an tita a chuti lai chuan tlang chi pa an ding nge a chu chapo pa chuan hnuai lam a han bi a hlau hle maya ngoi rengin a kalbova alo kir le ta reng lova dota in sui thei te hi hailan an ni khun a om tho thin ole dikhan Thawnthu chu alo top ta a Naupang Thawnthu Ngaihnawm tak kan lo da zelanga khongain min lo ngaithlak sak le theu turin kan nge na cheu